Lalpa chibei kan buk leng a, hei kan ram dinhmun kan hria a, tawngtai nasa thi ngai hlin ka hria. Chuti lai tak chuan ka rilruah ka rilruah Pathian thu lo lang nasa em em e, eng ber hi nge aniang ka ti a, kan zawng a, a tha vek bawk si a. Amaherawh chu zainah hian Pathian kan fak leh kan chawimawina tur leh ama thu kan ngaihthlak kan zir ho atan tiin Bible chang pakhat kha lo chhiar dawn a ni. Chumi hma chuan kan inkhawmna te hlanin Pathian hmaah tawngtaiin i kun ang u. Lalpa Zainan hun tha min pe a, i hming fak leh chawimawi tura lo kal te ka thian zo, kan thian zo nei pa kan lo kal a nia. Tin, YouTube lam lo thlirtu te pawn Lalpa an awm hmun tang tawih min lo ngaithla reng tih kan ring a, tunah hian min lo thlir leh reng a ni tih kan hria a, kan lawm em em a lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa nun in puang chhuak leh la, i chhiar tling lo tak hi min hmang ve leh la, thu kan chhiar tur te, kan sawi tur te hi i ropui nan chauh min hman sak a, min tih thianghlim sak keini tan hlawkna malsawmna a ni theihna turin mal min rawn sawm sak leh turin kan Lalpa Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Umm. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar anga Ka rilruah tihdamna lampang hi a lang tlat mai a, amaherawh chu chu lampang hawi lo zawng tunge kan tan ang tih lampang kha kan sawi zawk dawn a ni. Chanchin tha Mathai ziak bung sawm chang 32na kan chhir ang e, a remchana kan tawp mai dawn nia. Awle, YouTube lama lo thlirtute kha lo inkeu leh ula, Bible te kha lo inchhawp leh ula, an chhir ang e, Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ang. A tlangkawmnaah chuan Isua tan leh phat a ni. Pathian chu thianghlim lo ngaithla ang, Mathaia bung sawm chang 32na. Chutichuan mite hma mi tan apiang, ka Pa vani mi hma ka tan ve ang. Nimahsela tupawh mite hma mi phat apiang, ka Pa vani mi hma ka phat ve ang tih thleng ni sela kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Zainah hian Hei keini ho lo kal khawm hi damlo leh awmpuitu te kan ni tlangpui a, damlo chu keimah leh ei ka thianpa pakhat chiah kan ni mai a. Ka lawm em em a, Zainah hian helai tawngtai tura kan lo kal hian tun hma anga inkhawm bur bur te a rem lo va, amah chu pahnih khat te kan han kal khawm a, kan han tawngtai hian Lalpa i ropui Lalpa tan turin kan kal a ni tih kan thinlung hian hria ila ka duh hle a ni. Chuti rual chuan YouTube lam lo thlir tu pawh tunah hian an lo ngaithla ve an lo thlir leh mek a ni. Zain kan hnena awm hi Lalpa a ni a, a ropui em em mai a, Lalpa tan tu apiang te chu Lalpa'n vana a tan ve tur thu a sawi a. Lalpa phat apiang chu nakin hnuah rorelna hnuah hunah phat an nih ve tur thu a sawi ni. Tunge i tan anga, tunge i fak anga, tunge i chawimawi anga tih kan inzawt a ni. Zainah hian Lal Isua i ropui ber sela, mite mah Lalpa i tan ila, mite mah Isua chu Lal a ni tih tan ila, mite mah Lalpa chu min chhandam tu a ni tih tan ila, Setana mah pawh Lalpa chu ka Pathian a ni tih sawi fo ila a tha hlein ka hria. Sual hi kan neh ngai a, Setana hi a tak in a hring a hranin hmu thei lo mah ila, Setana hian thlarau indona, indona feel ah nitin kan awm reng a ni. Darkar tin hian Kan thinlungah sual tih duhna te, thil tha tih duhna te a lo piang a ni. Chuvang chuan thil tha ti tura ama siama kut chhuak kan ni. Bel vatu chuan bel chu a duh chuan a va sawi a, a vaw mar thin. Tan kan duh em? Keini ai lian ten min lo velh dawn chuan chhantu kan mamawh a ni tiru. Kan naupang ve lai hian an ti ve khang la naupang han tih lai kan hei ai ka la naupan lai ania ka la tet deuh lai hian vawikhat chu kan vengah a ni a pakhat hi kan boss ve deuh hi kan nei a boss hi kan nei a kan boss kha chu lal khawp mai a kan thil neih that ber te kha kan pe a a chhan chu kan thlavang min hauh tu kha ni tlat mai ni tah chuan kan thianpa pakhat chu nang kawlh deuh hlekah A chawlh ah sawn chil va hnawm rawh min ti a, ka va hnawm dawn chuan ka hlau ve deuh bawk sia, ka hnawm loh dawn chuan kei ai lin hian kal rawh min ti bawk sia, ka va tih chuan mi lo khing leh atanga min kan insual ngei dawn tih ka hria, ngaw rawh chil hnawm em em chu ah ka ti a, ani chuan a ke phah chu ah sawn va rap rawh min ti a, chu chu i tih loh chuan kit tha i ni lo ang min ti a, kit tha leh huaisen nih kha ka duh sia, a ke chuan ka va rap ngawt mai a, ani lo duh kawng lo min rap kha kan insual chu ni deuh ti tih mai a. Min en thap mai a, a chak zawk nih kha kan tum a, kan in fight, kan in sual ve ngat ngat a, kan pil deuh phung dawn a ni. Chutah chuan a tawk e an tih khan kan tawp a, kit tha kha kan ni ve ta a ni, a lawmawm khawp mai. Chutiang khawvel mithmuh pawh kit tha leh ropui nih kan duh nih chuan Lal Isua chhiah loh, Lalpan ti rawh le, ti suh le, chumi chu ti la, chumi chu ti suh a tia kan tih loh hian Lalpa hi a lawm thin a, Lalpa chhiah loh kan nia chhantu kan nei a ni. Chhantu neih khan chu kan pawr ve khawp mai thin a. Mahse chhantu neih loh chang kha chuan kan rethei ve khawp mai, boss a lo kal loh hlauh a, dam loh hlauh khan chuan keini kit te kha chu kan rethei thlawn kha a ni mai a, lehlam boss khan lo lian ve bawk si a, tiang vel chu ni. Tah chuan kei pawh chu kan lo lian a, kit kha ka nei hrang ve ta, ka inti lal thiam em em mai khawp a, ka sakawrah tunge tang dawn ka ti a ni, salender vek sup sup a, pakhat kha chak vak lo khan hian ko ke chhuan tur kha min zo tha mang lo a. Kit tha loah khan ka chhiar ta a ni, kit tha ka zawng leh a ni. Chutiang chuan Lalpa pawh hian ama tana rinawm taka ding ngam, ral do ngami Lalpana bua se keini tha lai tih kan en loh chuan tunge eng ang? Tha lai tih kan thisen lum lai kan chak laia Lalpa kan zawn a Lalpa kan ko loh chuan engin nge Tu rawng e kan bawl ang? Setana chak em em a kan ngam lo, mahse kan Pathian hi a ngam a ni tih ka sawi dawn a ni. Natna avang pawn kan lo beidawng thei a, i nu emaw, i pa emaw, nangmah emaw, keimah emaw kan lo dam lo a nih pawn min chhantu kan nei a, chu chu Isua a ni. Lunglawni GKP Kohhrana thu ka sawi dawn hian ka huphurh hle mai a, huphurh namen lo khan ka huphurh ve a ni, ka khur thla vei dat dat a. Kan motor ke kan motor te kha tlan muang deuh hlek sak a tia, ka duh ai khan kan thleng hma a, tah chuan thu kan sawi dawn a, zai ta dam dam mai a, tah chuan Isua lawm leh ka tan dawn le, khawvel thil ka sawi dawn lo va, TKP mawi leh thatna ka sawi dawn lo va, ka sawi tur chu ka Lalpa thu ni ka tia, tah chuan ka tawngtai a, thu chu ka sawi ta a, minute 20 ka sawi a, an lo kham lo hle mai a, a ropui ka tia. Lal Isua kan tan a, ama fak leh chawimawi chu awka kan pek hian Lalpai lo a min ti chak thin. Chutiang chuan khawvel mite a nu leh pa te pawhin min duat viau chuan an thu kan awi viau chuan kan tan thil tha an ti thin tru. Chutiang chuan Lalpa kan Lalpa thu kan awi chuan kan tan thil tha a ti anga malsawm leh damna pawh min pe ang. Ani zan khan ka sawi a. Nui hak lawm a, lawm khawp mai a, tak tak a nia. Ah, nizana ka thil sawi te khan tlan chhia ka ti kha tak tak a nia. Eh, tlan chhiat ngaihchang hi awm ve fo a nia. Sual te pawh kan tlan san a ngai thin. Bible chana kan en chuan, Diabol chu do dal rawh ti chuan in tlan bo san ang che. Kan do dal lo vang hian alawm min hnaih thin ni turu. Thalai te phei chuan maw? Lal Isua tan ai chuan phone tha neih theihna in chuanin thil eng pawh tih kha pawisak lohna thinlung te dawt han sawi mai chang te kha awm thin. Mahse Lal Isua kan tan chuan maw a ropui zia kan hriat ang chu YouTube a lo ngaithla tu te leh lai ka thian tlem te te. Vawikhat chu phone hi ka it ve em em mai a, phone dil hian kum nga ka tawngtai ni chu a rei veng veng turu. Chuta ka phone dawn pawh chu u Tete hian min lo lei sak a, Motorola black and white a var kha a nia, thlai ka ti em em mai a, a han zei lo khawp a. Tah chuan min lo miss call thin a, miss call tih kha ka la thiam ve lo a, aa khawp a. Tah chuan Pathian hi ka dil chu a mai se, Lal Isua ka tan leh ka chawimawi man mahni sela hman dah ka thiam ta tlat lo mai ni chu. Tah chuan kan thian pakhat chu kan zuk be ve a, rei deuh ka inbiak hnu khan thianpa ka lo miss call che ni kha, han ti maw? Ka miss call rei veng veng khawp mai, hre lo a. Tah chuan message chu kan thawn ve leh a, Kan thian hun i dam em min tia thian te khan i dam em a lo ti noh noh a. Yes dam e dam e aw ka tha e i tha maw a ka ti ka ti ve a hmeichhe min te kha lang ve nuai ni ka thian te ka school kalpui te khan nia. A tawp chuan kan ka kan u sir thiana hian min ti a vei hnih khat ka chu i thawn sual maw ka tia i message hi ka dawng hnem riau tawh mai tia lo dawng tlauh tlauh kha lo nia a buaithlak khawp mai hriat loh vang khan Ah, tlem a lo star ve deuh hming te kha lo hre nual ta mai a, khatiang khan chet chhiat thei khawp mai. Mar chu Lal Isua kan ṭan chuan chet chhiatna reng a eng lo awm lo maw? Khawvel te chuan a buaina lir hi lo nia. Tah chuan ah top up kan thun leh dawn a, a kheuh hawn chi kha nia. An kheuh kan kheuh a, thun dik ve ta a. Tah chuan kan u chuan min lo zawt ve ta. Ka lo phone thei reng reng chu eng awmzia leh tia ka hre lo reng reng ka tia, top up kha ka lo ngaihtuah lem lo a. Ka u chu thi tawh a. Tah chuan ani chu a chhia maw tih khan phone dawrah chuan han kalpui a. Hei ka phone hi mi mi lo phone a ka chuan ka phone ve eng nge bawi eng ber nge maw chhia le? Han en teh a lo ti a. Phone en chu chuan lo check sak a. E ka u i phone hi chhe reng reng lo tawk a bithun la a tha vek ang a ti. Aw khai a van a thlak em a ti ni. Khawvelah chuan kan lo au kan lo au tru. Khawvel thil siam chuan kan lo buai kan lo buai thin tru. Mahse Lalpa thil siam Bible en hian buaina tur hi lo awm lo a ni tih ka sawi duh vang a ni. A tak tak a nia. A buai theih tang tang khawp mai. Chutiang chuan i Lal Isua ka tan chin an thil tha ka hmu a. Chuan phone chunga motor la chu kan nei ta a. Motor la chu ka thianpa chu min man sak a. A mian ti duh dah mai mai khawp a. A hmang ve duh tho sia hman duh loh tawh veleh khan kha i thlan lung phone hi la rawh min ti em em ti khawngaih thlak khawp a. Ka thlan lung phone te chu kan ak ve a. A ri te lah kha changkang lo chi kha a nia. A ri tet tet mai a. Charge ah kha rei em em khawp mai a. Chutiang khawp chuan plug pakhat chauh hospital ah kan la neih lai nia, kan hospital phone charge dawn chuan phone plug ah thut reng ni ngai a, ah ka in thut chhiak hi ni ringawt mai ni, ka lo charge ve tawh khawngaih takin ngawi rawh la full lo nghak lawk rawh ngan tia full kha ka duh ve sia, tah chuan phone pakhat ka nia ka lungawi lo nih chu Lalpa phone dang min pe rawh ka ti a, tah chuan Uma rawh ten phone pakhat milo present hlauh mai a hla kha ngaihthlak ve thei a, khatah khan hla kha ngaihthlak te thun teuh thei maw ka ti a, thun ka an tum a, i phone an hla pahnih chiah leng min ti leh a, a hla tam kha ka duh ve bawk sia. Chuan Lal Isua chu tan zel rawng ka bawl zel a, chu Lalpa ka tan ra ni chu aw. Tah chuan Lalpa chu kan tan zel a, phone chu ka dil ve leh ta, Sangli leh Zanga man kha ka lei ve, ka nei ve ta ni chu. Motorola eh Nokia phone a changkang ber chi kha ni ve ni chu. A mi chuan changkang ti lo mai thei, hla te pawh thun thei a, memory card te pawh thun thei a. Tah chuan kan duh khawp lo leh a, Lalpa phone tha deuh ka duh hle mai ka ti a. Tah chuan kan ti kan ti a. Tah chuan Nokia, Lumia, singkhat leh tih man kha sawi pawh zahthlak awm zawk khawp kha mite chuan min lo lei sak a, min lo pawisa te min lo tum a tikhan min lei sak leh ta nih chu, Lalpa tan man nih zel chu. Tah chuan ka duh khawp lo leh motor a Lumia har sia ka it ve leh pek ta, Samsung kha ka lei leh ta J7 kha. Chuan Samsung chu kan hmang char char a, a mak zia chu rawngbâwl nan ka hmang a, rawngbâwl nan te hian message thawn nan te Pathian thu thawn nan te ka hmang thin. Mahse Christmas ni 24 zan ni kum khan maw ni kum missionary day tuk ma khan misual in ka mut lai min ruk sak ta tlat mai ka khuma mai chu phone chu tah chuan nurse in udawng te i phone a bo nia ka awi lo rai reng i thuk ru niang ka tia ka ngaithla earphone chiah ka changa ka phone kha bo daih earphone kha la in vuah reng ka bengah tah chuan ka tho a chhak mai phone awm loh chuan ka che ta ka tia. Ka neih ve chhun kha nia. Tah chuan ka thingthi ka tawngtai ta ni chu. Lalpa chuan i va tha em? Maw? Keimah tawn zel chu tak tak a ni. Tah chuan Lalpa i rawngbâwl nan ka hmang a. I chanchin hre Lalpa ka ṭan che, Lalpa ka chawimawi che, engvai Lalpa ka phone hi a bo? Tah chuan ka thinlung a, I phone bo i hmu leh ang, a va ropui em? Lalpa chu fam rawh se. Tah chuan ka phone chu maw? Kan thingthi ka tawngtai a. Min an lo a lo la a lo la tu kha hriat pawh ka hriat ngai mi lo kha nia. Tah chuan a nurse in um thla a, a bo tiin tah chuan phone chu industry yam kut bulah sawn servah sawn lo man leh an lo man a. Dawngten min man tir lawm tih kha pa hriat pawh ka hre lo. Chutah chuan ka phone bo chu an lo man an hmu leh ta. Tah chuan min lo phone a, nurse awm tlan thla a, ka phone number min zawt a ka hria an dial a, ka phone ngei kha lo nia. Tah chuan Uaime chu chu milo phone ta hei i phone bo chu kan hmu e misual pawh kan man en tia an man te ka thin kha rim thar ta thut ta zan dar 11 chuan ka in her vut a ka chhuk thla ta thian te min zui thla bawk a a khawi maw kut tal chu kan vaw ve hrim hrim tiang ka tia mah chu let chhoh mai rawn tia ka let chhoh ta a rinawm zia chu ka va hmu chiang em turu ka phone bo chu Lalpan min pe leh ta Tah chuan a rinawmzia ka hmu tiin Lalpa tan i va tha em? Khawvel hian Lalpa tan rawh se, i nun khan Lalpa tan rawh se, i mamawh i hmu dawn a ni. A va chiang em? Tah chuan ka phone bo chu ka hmu ta, ka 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 phone bo chu hmangaih tak khian kan fawp vawng vawng a, an tawngtai a, zingah chuan Pathian thu te chu ka thawn chhuak theiin a message thawnin tikhan hun ka hmang chho ta a, a chutiang zel chu hun ka hmang tunah chu ka phone chu a lo chian lo vai kan zuar a, tuna ka phone hman lai Samsung A30 hi ka it leh em em e ka dil leh a, a dil hi ka peih ve hrim hrim a, tah chuan Aizawl tang te leh ka pu te ka thian te leh dawr ami thawk ten min tlawm duai mai a, nikum nikum Christmas hma khan. Kan lei ve ta a, tian tun thleng ka la hmang a ni. Lalpa tan hi tha ni tih ka sawi duh vangin ka sawi a ni. Chuvang i nun Lalpa tan sela, Lalpa i chawimawi a, i chawimawi chu i dil a hriang a, i natna leh i mang a nei harsatna zawng zawng Lalpa chaw zangkhai ang che. Chutah chuan mi duh khawp lo mihring a lo lang leh ta. Laptop kan dil leh ta ni chu mawle, a van mak em. Chutah laptop kan dil a, kum li ka tawngtai laptop dil hian a kum lina Lalpan laptop chu min pi leh ta. A va ropui em Lalpa chu fam rawh se. Khawngaih thil tlawn pek ka dawn zawng zawng te, heng hi Lalpa ka ṭanna a ni. Lalpa i nun leh i taksa leh i theihna a chawimawi chuan ṭan ang che. Tunah pawh ka la dil, ka dil ka la hmu dawn. Chuvang chuan Lalpa lo ṭan la, Isua hming lo ṭan la, lei leh van Lalber Pathian Krista kan puithiam chu i ṭan zel ang aw tiin ka insawm a ni. A lo thlir tu pawn tuna ka thil dawn Lal Isua ka ṭan a, amah nen ka injoin a, ka thil dil zawng zawng ka hmuh kha nang pawn i hmu ve thei, nang pawn i dawng ve thei ni. Chuvang chuan Isua ṭan zel a, Lalpa lo chawi mawi zel turin Zainah hian YouTube a lo lama lo thlir tu te leh helai hmuna lo kal te ka sawm tak zet chu ni. Lalpan kan thusawi tak leh kan Bible chang chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Kan ṭawngṭai ang e. Ka pa, min hmangaih em em van lawmthu ka hrilh a che. Khawngaih takin Lalpa, nangmah tan thei tuah Lalpa, nangmah kan tan ata kan thil dil te chu Lalpa, a tak kan dawn zel theih nan i rinawm zia min hmuh tir ang che. I ropui leh thil ti thei mak tak chu min thuam leh la. YouTube lo thlir tu te pawn nangmah tan hlawk zia te, tuna ka nunah tlawi te sharing ka sawi tanga rah duhawm leh nun duhawm an lo nei an lo inhmuh chhuah theih nan an hnenah inpuang chhuak zel ang che tih ni khawngaihna kan Lalpa Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.